Pu Lalnghing lova Mualpheng kawmna kan nei leh thei ta e. Tun tum chu thian ho ram vak hlim awm tak mai kan ngaithla thei dawn a, ngaihnawm leh hle mai. An nun hlui ten ngai hle thin mai a, ka tunlai kan kum lam upa tawh te an tun hmanun an tawn hriat ngaihnawm tak tak mai min rawn chawp chhuah sak thin a, a lawmawm thin hle mai. Tunei lo ngaithla ang. Aw Pu Ngwinglo hei i tawn hriat te a ngaihnawm em em mai a, ah tuna kan han hriat leh chak chu i u te nena inram vah chungchang te kha min han hrilh leh teh kan ti deuh a ni. Awle. Umm. Hei vawiin khan kan khaw thenawm mitthi ah kan kal a, kan veng nu Aizawl a awm daih tawh. Chu chuan A pa te hi kan ram chhuahna a hnung zui thin te an lo nih ve na laiah a lunglen thlak em mai khami chanchin kha lo sawi teh a tiin min rawn ngen a. Chumi chungchang thu chu kan zaninah hian thubur tan nan han hmang phawt mai la maw? Amaherawh chu a kum tih vel te hi chu ka sawi dik lo mai thei a, chuvain a kum kha chu sawi lo ta law law mai la. Amaherawh chu ram chhuaka khami tuma kal te kha an boral deuh an boral vek tawh zawk a. Chuvang chuan an ni tanah pawh an rawn request angin an hming thliat thliat te pawh kan sawi hmasa ang a. Nia, heng ho hi englai pawha tun hma chuan zanah pa an ni tawh chung hian kan in a, an dam phawt chuan rawn chuangkai ngei ngei inkawm ngeih tlang fiamthu duh em em mai fiamthu sang lua pawh nei lo khawpa fiamthu duh ten nia an bula awm la nuam a, tin kan inngam tlang bawk a. Tichuan, an rilruah khan ram vah chak na lo awm a nih che ka ni ang chu maw? Zan khat an lo leng chu Pu Chawngbuaia a nia, Pu Lalbiakkima a nia, Pu Lianzama a nia, Pu Rallianthanga. Chungte chuan nia tichuan a ka u kha Luna ngawi teh a. Kan ti fo thei lo pawh anianga i hovin a boruak te a hun lai te ni bawk a, i hoin i ram chhuak teng zanah zan riakin tiin rawt nan rawn siam a. Ka u chuan e chutiang ang a inchak phawt te chuan remchang kan kan zawng anga ni mai lawm a, inremchan phawt chuan Ka hman reng tho e tiin kan mark pa Roliana pasal tha kha tih kha la dam bawk a. Tin Pu Ropianga ani pawh sakap fo thin a nia chung te nen chuan kal tlang ila tiin rawtna an siam ta. Tichuan. A tukah chuan kal mai zai rel khan a zan a zan khan an rawt thlu ta. Tichuan a tukah hmanhmawh lutuk lovin vawiin te chu luh ni buk han sual ni ah te hmang ila hla lutuk lo turah ngai ta ila mausen kawngah kal ila hrui zauah riah buk kan sual dawn nian tia. Tichuan zing chaw te ei kham chuan an insiam a tichuan an peih kim ta tih chuan lungrual tak chuan an kal ta dal dal a. Kan khua atanga KM khat A inhla hret mai thei tlang clear tlang kan tia khua nena in ep at mai hi. Chumi han thleng chu an zinga an fiamthu thiam Pu Chawngbuaia a upa lam ber pawh a ni bawk a. E khai hei zan riakin khua kan chhuahsan dawn a nia, nupui fanau te kan hmu lo rei dawn si a. Tlangtlirah hian khawthlir chungin meizuk siam pahin zut ram te in thiar teh ngu a, a ti a. E ni teh reng e a, te a innghat sap sap a. Pu Chawngbuaia chuan chutia han chawlh hei zan riak turin khua kan chhuahsan a nia nupui te kan hmu lo rei dawn si a, a an tia fiamthuan han thawh nghal a, an hlim khawp mai a. Pu Ropianga a ani lah hi fiamthu thiam em em mai bawk a nia. E chutianga Helaia chawlh in rawt a meizuk in rawt a nih rau rau chuan kan vai hian in tlarila khaw lam hawi hian a rualin i zung teng u a, kan dar buh tlei te hi khaw lam hawiin in in tin kawh ila a ti vel a ti chuan aw a hlim ngang mai a, tichuan mei te chuan han zu zo chu. An han kal tur kha Pu Chawngbuaia khan ka u hnenah khan Luna hetah hian mi haw lamah tlang kan tlir dawn a ti a. Ka u khan e khai hei kan kal dawn chauh nia tunah tlang tlir sawi la hun lo ve kan han kal anga enge kan an dawn lah hriat ni hek lo tun atanga tlang tlir han sawi nghal ngawt chu a la hma lutuk deuh e a tia tichuan Kal liam ta dal dal a. Tichuan Mausen chhuk kha chu a kalkawngah pawh a infiam reng reng a, khaw chhungah ina lo leng te pawh infiam reng reng hi an nia. Tichuan Mausen an chhuk thla a, thlan tlangah Hruizau tawn tirh zawlah hian helaiah hian riahbuk sual ila an ti a. Tah chuan riahbuk te chu ngawn sual ta. Tichuan thingpui te lumin a chhun chaw fak te a lo hun ta bawk a, chaw te han chhun chaw te han fak ila, chhun chaw fak kham lamah chuan naktuk lam inhma khuah nan hei buk pawh a a zualpui chu kan peih a ni deuh tawh mai a. A silai nei keini ho erawh chu naktuk inhmakhua nan hmun hran hran hian fang vel ila an ti a. Tichuan chhun chaw chu an fak dar dar a. Chaw fak kham chuan hmun hran hranah khan tikhan a then Mausen tlang cheng lamah te leh Mausen mawng a Chawng aw Mausen mawng lamah te an kal ta a ti khan hmun hran hran kha a then khami an riahna mual mawng Hruizau mawng lam te pang khan an kal ta. Tichuan buk te chu a tul ang ang kha an lo chhunzawm a, tichuan a changel hna te chiin han tei fel ta mai a. Khatia buk a la khawih malh malh lai ni pawh la tla lo, silai an ri ta a, An ni kha ni ngei turah kha han ngai ringawt a, an hlim em em mai a, buk sa khan lo inchibai nak nak a. Eng nge ni a, an kap tlu nge tlu lo pawh hre lo khan tin hetih lai vel hian tun thleng pawh hian a nia kan khaw thenawm lam hian tuivawl lam atang hian heng lai ram hian rawn lut ve reng tho a. Chuvang chuan an ni ngei leh ngei loh pawh hre lo khan chibai te chuan han inpuk a, an lo hlim khawp a. Tichuan ni ni chu a tla tawh khual a thim tak tak hma si khan Mark Paroliana kha lo haw a, sakhi chal kha rawn a kah sa channa tura an dawhkanah khan an keuh thak a. A han hmu chu an lawm em em khawp a, han inchibai tha le a ti khan. A engpawh ni se a kap tupa khan e hei Zan inah a check a kaw chhung vel kha a lo siam nghal ula, a tunah khan a kaw chhung te khan zai ula, phawrh thuai thuai ula, zanriah hmel kan lat hmang hman daih alawm a ti a. Tichuan a kaw chhung chauh a kaw chhung zawng khan phawrh ta a check te leh kaw chhung ho kha zanriah hmeh tur atan khan a han siam ta. Tichuan an lo haw khawm kha midang chuan chumi zan chuan eng sa mah kha an rawn kap chuang lo a, a zan khatna chu tikhan sakhi kaw chhung leh a chek vel ring khan an hlim tan dar dar khawp mai a. An hotupa Pu Changbuaia chuan zat rian han ei kham kha buk kilah khan Ngawi ro aw tih tur a la awm a awm tawh rih lo bawk a, chaw te kan ei kham tawh chuan sakhi sa kha chu nakin deuhah chang ila chan ila mei te han zu phawt ila hetah kil khatah hian ka mu dawn a, ka zial zuk chhung hi chu tuman min rawn pawh lo ula a biak pawh min rawn be rih lo ula ka van duh em aw tia tah chuan a eng nge maw a chuti taka I zial chuk chhung pawh han biak theih loh khawp tur chu eng nge ni a an ti a. A, in hre mai lo mi, nizanah ramchhuah kan rel a, ramchhuah mutin ka mu a, chuvang chuan hei meizial te hi keimah inzial chawp pawh ni lo, chuvangin Uluk taka han zuk ka duh avangin ka mei zuk chhung chu min lo be rih lo ang che u a ti ta a, hlim khawp mai a ti khan. A bual pawh tum kar chu ka inbual miah dawn lo a nia a ti a, engvangin maw an ti a. Aw, ram vak tur mutin ka mu a, Tui sik satliah han inten fai phal mai mai chin hleinem a tiat a, a zanah khan tikhan a khat iang ringawt mai han hlim khawp mai a. Tichuan engpawh ni se hei dar kaw bawr chho a lo ri tawh a, mu hahchawl vat ila naktuk lam kan inhmakhua nan mengrei lutuk lo ila tia Tichuan, muta mu chung te khan a Pu Ropianga nen khan thil khan insawi chhawk a, nui nasa mai a. Tichuan, zingah khua lo var ta leilung pawl ang vek tawh ni erawh chu la chhuak lo tih khan buk nghak ho khan tho a, thingpui an han lum a. Thingpui te an inzawh khan engtin nge inkhawsak dan tur an tia ka u khan a eng pawh ni se. Nia, thingpui te kan han inzawh chuan kan chhuak ang a, ah mual hran hran te kan fang hlawm ang a, tichuan ah kan fan zau chuan sahnu hma te kan chian dawn a. Tia a hma khan han let leh lawk ila an ram vak rel kha Zingah khan tun hma te chuan zingah buh ei la buh phur te a ni thin a. Chung buh phur haw lam chuan sarual kawngkan lai an lo hmuh kha lo nia. Chung an sawi teng te chu kan nan theih tak hlauhin ti pah fawm kha a ni bawk a. Tichuan, engtin nge chaw bar loin in kal mai dawn em miang an tia, ka u khan a engpawh ni se chin hriat loh tum ai rei pawh zingkar an inna khawsak thei ania avangin chaw khan chhum sawk sawk ula, chaw te bawk ila lian lo te te khan tia tichuan chaw an han chhum sawk sawk a. Chaw chu an fun dan dan a, tichuan chumi ak chuan an chhuak ta. Ka u kha hemi tuivawl chung tlang cheng kan tia, chu chuan tuivawl fuan chhuah li hi a zuk thut ta. Tah chuan ka u leh aw Pu Ropianga leh kan makpa kha Sasawpui tlang lamah kal tur khan an chhuak bawk ta. Tichuan ka u chu tlang chenga an lawn chho chu sahnu hma te chu an awm nil nial in ka hria a tia mahse engmah chutiang taka han thawm leh han beih zui tur chu ka hre lo va. Tichuan zing ni chhuak nilum ai pahin tiin thingah ka lawn a, a ti a. Chuta thing lawnna atanga sathawm an ngaithla chu a hnuai thla lawk a kha a tlangcheng hnuai thla. A tuivawl lo lamah kha Mualpheng lui kan tia chu chuan a thlang lawkah khan tuivawl kha a fin ta. Chumi Mualpheng lui leh tuivawl incheh zumna lam chu Mualkawi mawng tam kan tia chu laiah chuan ka u khan sahawk sanghal hawk a hre ta. Chumi a hria chu a tlan let A Mualpheng lui a pawhthla Mualpheng lui dungah chuan chhuk thla ta char char a tichuan tuivawl nena in tuivawl a zuk finna zum ah chuan a lawn chho ta. Chuta lawn chho a chu a thui tak pawh a fing hnih khat vel te chu niang chu maw? Chuta an kal chuan Ngalrual thla fem a mi kha a han tawng ta. A a rualpui taka chu a chhak lamah an la awm a, a zing lam a ni bawk a, an thawm an atan khawp mai a. Amaherawhchu hei sakah tham pangngai chu nih hi maw tiin an kap ta. Khatia han kap khan hniak pawh a phawi lo khan a tlu nghal tawp a, tah chuan A sa awmna lai vel te chu a tlem a han tifai deuh khan a sa chu an teh sawk sawk a tichuan a sa chu mut tha a, a rual khan tam tham avang khan a chak deuh lawk te kha an rawl kha la hriat phak avang khan a sa kha chu dah ta tichuan chumi um zui chuan an an bei chho ta. Amaherawhchu silai te rik avang khan tlan chhe dur dur chuan ni lo, amaherawhchu an fimkhur phah deuh a, an kal chak ang reng a, tla pah deuh tho si hian hnung lam atanga um ka nia rin aiin nan an har khawp mai te tichuan Sasapui tlang ah chuan an lawn chho ta. Ka u Sasapui tlanga han lawn chhuah hma chiah khan silai kha a lo ri ta Sasapui tlangah khan. Tichuan ka u chu Sasapui tlangah chuan a han chuang chhuak chho a, Pu Ropianga hian Faifukin a lo au a. Tichuan Pu Ropianga chuan khatia ka u um chhoh Sasapui tlang an tuam chho kha a lo nang hlauh bawk a tichuan Pu Ropianga chuan a lo kap a, ani pawh chuan hliam lo khan a lo kap thu der bawk a. Tichuan an han teh kha khu laiah khuan a nichina silai ri kha i hre chawk anga keimah a nia tih a hria e, nangmah turah ka ngai mai a tia tichuan an han teh kha lo in Pu Ropianga kah hah han en chuan a lian deuh zawk ang em aw tia mahse an han teh chuan lo in tiat khawp mai. Tichuan kan makpa Roliana khan khatia Pu Ropianga han kah darh a kha Rolian nang um zui teh an intia tichuan tuilut lam hawi hian an tlan ta. Chumi tlana chu kan makpa chuan a um zui ta a kha. Engpawh ni se anin a um zui chuan keini pahnih chuan tihian tuna i sakah hi tlangdungah la thlai ila khutah Mualpheng luiah Tichuan kan dah anga sawta ka kah kha kan va la leh mai dawn nia tih khan an pahnih khan Mualpheng luiah khan an ak thla ta. Mualpheng lui an thlen chuan a Mualpheng lui ah khan an ah thlak sa chu an dah ta, ka u kah la tur khan an pahnih khan an kal leh ta. Tichuan an pahnih bawk chuan an va ak leh ta. Tichuan Mualpheng luiah chuan a pahnih chuan an han dah ta. Pawh ni se hei chhun chawfak, chhun chawfak hun ren zawn a ni tawh tho a khi laiah kan buk nghak te hnenah khan bukah haw chho phawt ila tichuan Heta tanga a pum khat ve ve keini pahnihna ah ngawt thu a awm lo a, a tin thil dang tih tur a awm lem lo bawk a, kan buk nghak te nen khan kan la dawn nia tiin buk ah chuan an haw chho dun ta. Tichuan an buk nghak ho chu an lo lawm khawp a, tichuan chhun chaw te an sakhi kaw chhung lei bang te nen khan tikhan chhun chaw kha hlim takin an han fak ta. Tichuan chhun chaw fak kham chuan Mualpheng lui luia an sa dah chu la tur chuan an zuk kal ta, an zu la ta. An phawk hlawk hlawk a, tichuan an la a, tichuan buk an rawn thleng leh ta. Engtin nge niang hei kan thianpa lo la haw lo a, ani a la um zui a nia, enge an dawn? Engmah silai pawh kap se heta tang chuan kan hre pha tawh lo a maw anianga. Keini hi kan chhuak leh nghal dawn nge anianga kan sa neih hi kan han zai tlang lawk mai dawn an ti a. Anni buk nghak ho phei kha chuan a in zai ve pawh ngai chuang lo tikhan keinin a tih tur dang a awm lo bawk a kan lo zai anga kan reh panga ni mai lawm an ti a. Kal pawh kal chhuak ta lo khan an vai khawih tlan ta ti a sa chu. Tichuan a sanghal sa kha a thau bawk a, a sakhi sa kha chu rep rep rih phawt mai la kan awm dan a zirin sanghal kaw chhung, nghalpui kaw chhung thau an ei hi chak awm alawm mawle an ti a. Tichuan Nghalpui kaw chhung kha tikhan zanriah chawhmeh tur atan khan an siam ta. Tichuan khua lo thim kha kan mak pa kha a lo la haw lo a. A nakin deuhah chuan a lo haw ve ta. Kan hruai fo thin Pu Rallianthanga khan U Rolian khawiah ngei ip te a ti a, aw ka ip te ka rawn thlen lo ni maw a ti a, ip te ak reng reng hleinem a ti a, aa a nih tak chu Mualpheng lui han chak ai lo vak chhuak hlawm a, a kan vawi khat ei na nana chu man theih dawn hi ka tia, kan man a ip te pui khan ka bawk a. Khulai darna aw khulai zawlnei tuiah khan meizuk pahin kan chawl a, tui te ka in a, ka tui inna ah khan ka ipte chu ka theihnghilh a nih dawn hi mawle aw. A engpawh an se thingpui hi kan in zo anga ka zu la leh mai ange tia. Mahse a kan hnung zui thlang tih takah ral lian tha kha chhuak ta nalh mai a. A lo hawnna lampang kawng kha va zawh kha piah deuh hlekah khan kan mark pa khan a ip te kha a lo dah a. A rawn khai a rawn khai puar lung mai a, hei hi maw u Rolian chak ai chu chak ai a zawngah chak ai ropui ber a nih hi a rawn ti a. Buk a rawn luhpui chu sanghal kaw chhung kha rawn ak teuh mai kha lo nia. Tichuan hlim khawp mai chibai dar dar mai a. Tah chuan an hahdam hnu khan Zanriah chaw te ei ila engtin nge ni hei kan sa te kan la rep zo lo bawk nen tin i sa dah chu engtia tih tur nge niang chaw te han ei te te ila a a kaw chhung te i rawn hai chhuak vek tawh tho bawk a ngaihtuah awm phei chu ni lo vang a. Naktuk zing lamah te pawh han lak ni sela pawi hleinem. Tia zanriah ei kham chuan han rel a mahse buk nghak ho khat em mai mai a kap thei mai an awm a, a lak te chu keimahni tum tur a ni. A zan a zanin kan han la dawn em tia. Tichuan pali an kal ta chu ni sa la tur chuan. Tichuan an han la ta a sa chu. Tichuan Mualpheng luiah te chuan an lo zuk hmuak ta bawk a. Tichuan a chumi ni chuan a sanghal pathum a chu hmania sakhi chal kan mak pahin a rawn kah nen salu pali chu kan han nei ta. Lawm hle mai a fiamthu sang deuh deuh mai nen khan tikhan a naktuk a chan ei tiang u a then hi chu hei phawh sa vek a ni tawh tho bawk a zan in zawng an tian lo thlen hnuah pawh khan a dik alawm an tia tikhan a sa te kha a kaw chhung chauh ni lovin a sa pangngai te pawh kha chhum tel ni sela. Tia tichuan an duh lai lai a kaw chhung te leh a sa an duh lai lai a kha tikhan a sanghal kha an thau hlawm bawk a, an chhum ta. Naktuk zing chu tumah ram kal tawh lo mai ro a hei sanghal pathum leh sakhi kan nia sakhi sa lah Ei tak tak na hman a la awm bawk si lo a, i duh tawk tawh mai ang uan te ang kan upa te khan. Tah chuan a zingah pawh khan tumah kal chhuak ta chuang lo khan a sa te chu tikhan an zai ta. Tihian kan reh panga chawhma chawhnu lamah te chuan haw chhuah chak awm tawh em mai an tia. Kan pasal tha te pawn e, nangmahni avanga kal kan nia, nangmahni tan liau liau a inpe kan nia, nangmahni thu thu a ni an ti a. Tichuan a tukah pawh tumah kal ta lo chuan zingah a chansa then then te rep tawk an awm a, chan tawk an awm a. Tiang khan kan han ti ta. Tichuan, zing chaw ei tur kha ei rel khan han peih ta bawk a, nia lo tlang sang zing chaw ei hun el awn kha lo ni ta bawk a. Tah chuan chaw ei zai khan rel ta. Mau bur thar ngata satui kha thli ila, chumi ngei chuan i inteng u an tia, mau bur te kha sa ta ti khan mau burah tui han thun ta chawi an han siam, kan kil tan tih khan Zinga upa ber a ni mai ang chu Pu Ropianga te nen kha chuan an inrual deuh tho a. Pu Chawngbuaia khan chaw pawh bar lo khan kan kil kim ta maw tihah khan a mau bura satui kha an hawp kha a, eng danga ti ta lo chuan A meng pual ta a tu ta ti khan buai nasa ta mai a, pachawng pachawng an tia, engtin nge i awm harh rawh harh rawh an tia, an sawi a, a chawi lam zai rel thei reng reng lo mai khan ti khan an buaipui ta. A nakinah chuan a rawn meng a, E, tui tak khan ei tawh rawh u a tawk tawh e, a ti a. Pu Lianzama hian pachawng i thil tih kha a awm lo lutuk em mai, a ti a. Fiamthu duh reng reng kha an nia. A tui hang kan hawp hlak, a tui ti lutuk awm ngaihna ka hre lo kha zama indemna chi ni hlein em mawle. A tui lutuk awm ngaihna ka hre lo in khati khan ka awm a ni ve mai a tia. Pu Lianzama khan a awi awm lo lutuk a. Chaw khawrh vek tawh sa thur tawh a khatiang ang a a upa ber khatia han awm han tih te chu a hma khan tih tur che ania tia he Khaizama thil hian hun leh hmun hi nei vek a a hma khan nghalpui tui hang hawp tur awm hek lo tun hi hun dik tak a nia tia a. Chaw pawh kha ei thei mang hlawm lo a maw? Nui nasa lutuk kha. Chuti khawp a fiamthu duh leh fiamthu beisang an nia. Mualpheng pa an an boral tawh hnuah pawh hian an uiawmzia thu hi kan sawi kan sawi a. Chutiang vel chuan chumi tum an ram vak hlawhtling bawk si a chu. An hlim em em mai a. Tichuan le chaw chu ka han ei tlang ta a, then te phei kha chu a. An nuih za lutuk kha a ei puar hlei thei mang lo khawp khang an hlim a ni ber mai a. Tiang chuan a an hlim em em mai a tichuan an ei kham chu thingpui sen kha an han thli leh a. Pu Chawngbuaia'n kei chu thingpui sen kha ka in tawh dawn hauh lo a nia tia. Engati nge ti e, kan haw dawn tawh a tu hei tunah hian nizan lamah te sakhi kaw chhung leh a chek tui hang kan hawp a, tunah nghalpui kaw chhung sa leh a tui hang kan han hawp leh a ni a, a fir ngat hian Kan nu ka hawn dawn. Thingpui, thingpui sen mai mai han pawlh dalh chi hian tawh lo reng reng a. Min lo hrethiam ula, ka zut a chhuak pawh hian ka zung tawh dawn lo reng reng a tia a chung vel mai mai chuan hlim nasa khawp a. Tichuan, a sa te chu chaw eikham chuan a han tulah khan thila meipui kan chhep a tual laiah tichuan khan ur ta dar 12 vel thleng ur ila tichuan a bak chu kan duh tawk ang a tichuan chawhnu dar khat velah haw chhuah kan tum dawn nia tiin chumi tuk vel a chu Tiang chuan hun kan han hmang ta a. Umm umm. A hlim awm ve duh dawn em a lo kal ngai lo tan chuan maw? A, a hlim awm lutuk a maw? Aw aw. A, a a chip chiar zawng zawng kha a han sawi kha a tul lo a ni zawk a ti khan a tlangpui a nia. Aw aw. Hlim em em mai a ti chuan A thenin sarep chhung khan bawm rang an lo kal a. Bawm rang ngeiin phur ang an tia, a kang an tia bawm rang te tikhan hrui khau te an chhat a. Tichuan han rep a, dar 12 rik hma khan a ei lawk tawh ang. Engmah a chhe hman tawh dawn chuang lo a, zan intlaiah khua kan luhpui mai dawn a an tia. Tichuan, dar 11 a rik zet zawt tih khan a sa chu an ur chu an thur ta tikhan bawm rang kalah khan a buk chhungah khan kan upa te khan an han chhep ta tichuan mahni chanpual theuh a kha bawm rang chuan kan ak ta. Kan haw kawng te pawh hlimawm ropui khawp. Khatia sa kan han rep, kan han thur a, chhun chaw te pawh kha kan fak leh te te a. Tichuan a kawng a kha Mausen ram kan tih te chu kawng pangngai vek a bangro chu a hnim deuh tihna a ni mai a. Kawng han zawn chawp leh i ngai chuang lo kha nia vang khan kan hotute tanah pawh khan han kal hreawm lutuk khal a ni lo a, mahni pawn la chak vak tho a kha tih lai khan. Tichuan sa te chu a han thur dai a, buk chhungah changel hnah sa ta an thur a, a han dah dai a. Tichuan chumi chhung vel chuan chhun chaw te chu kan han fak ta. Chhun chaw fak kham khan tikhan kan hotute khan an han chep ta, bawm rang a mawi ve reng reng a, a tam a rih vang ni lo hian ram chhuak salu pali lai nei a, a hlawhtling taka kan tum leh kan beisei tak tiang tak chu bawm rang nen ngei hawn ang an tia. Tichuan bawm rang chu kan inkim khan an han kalh ta. Tichuan chawfak kham chuan a sa te chuan han chhep a, ah kan riah puan te nen khan tichuan bawm rangah chuan kan han inkhung fel a, kan buk kan kalsan tur kha ah upa ten an lo tih angin hla do chhawl hnawm e tih kha. Umm sa a ti chuan muang changin titi pah khan khaw lam pan chuan an haw ta. Tlang tlir a hma a kal lama an pu chawng buai an tah hian a mi tlang kan tlir ang tih thlen hma khan tum hnih kalkawngah kan chawl a, a kawng hi a chhuk chho deuh hlek avangin Chung angah te chuan a fiamthu hian thiam bawk a, zan in chu a dar buh tlei rim dawn mang em tia a khatiang ringawt mai khan an insawi sa a, dar buh tlei chu a. A thenin tisil phah hlawm ang aw an tia a, an mahni leh an mahni kha ti khan an insawi sa a, kawng tluan mai khan a pu Chawngbuaia lah chuan a ka zun chhuak lutuk tawh hi ka zung phal tawh si lo a, ka zung chhuak tel palh ang tih ka hlau sia nghalpui tui fir kha zun ka tum si lo a an ti vel a ti khan. Tiang khan kawng tuan khan fiamthu nen hlim em em mai khan kan tum tak an duh ber salu sahrang ak khan kan haw ta. Khua te la tlai chhe em em lo bawk a engpawh ni se zanriah zanriah kil hun lai vel a reh lai velin hla do leh tlang tlirin khua thawm thei turin A khawn kawng hi chu hmanhmawh miah lo ang an tia. Tiang chuan kan han haw ta. Kal lama kan chawlhna tlang tlir chu kan han thleng ta ngei mai a. Ai nghat sang sang a. Meizial te han zu a hahdam deuh khan Pu Ropianga khan Khawi nge lawmawm em mai a, kan hahdam tawh bawk a, silai kha lo in ring ula, kan zai teh ang a ti ta. Pu Ropianga khan hla do an cham ta, silai pathum kha kah tur khan ruahman ta. RDA, Ku tuah ning law lengnu 30 hmachhuan tang e. Kan than e hrui bang zam e tlang an nau nawn min hmuak u law an ti vang vang mai a. Tah chuan silai kha kan la kap lo va. Pu Chawngbuaia khan e Ropiang a lunglen thlak em mai vawi khat cham kha an lo hre lo palh thei a. Han han ti nawn leh teh chutah chuan silai chu kan lo kap dawn nia tia. A dang a ngai lo Tunai cham bawk kha han cham leh la ti chuan silai kan lo kap ang e an ti a. Tuna kan sawi bawk a kha Pu Ropianga chuan an cham leh vang vang a, an cham zo chu silai vawi thum kha kan kap ta. Khua kha a in ep bawk a, hla do te pawh khan lo hre vek a. Silai ri nen khan tikhan le hria piang han rawn tlan ta zung zung mai a. Ka chhungten tel em tel lo em tih lam kha a ni teh vak lo a maw? Chutiang lai te chuan inchawimawina, inlawmpuina boruak te kha a ni tel bawk a. Naupang rawn tlan teuh bawk a tikhan a intawh hnu khan Sairawnga hnar puk kan tia, dam leh nikang inthenna peng thuamah chulaiah chuan naupang ho zawn tur khan a lu pathum kha khel loh vek a nia ramah khan maw? Aw aw. Tah chuan a lu pathum leh sakhi lu kha a laiah an dah a, Tichuan, naupang ho khan zawn a hlim khawp mai a, ri hat hat mai bawk a. Umm, va nuam dawn ve. Tah chuan a beng var deuhin Thlanmual kan tia chumi ah te chuan thingpui sen nen kurtai te nena lo tlanna chang hria te khan lo awm bawk a. Khaw han luh hma lawk khan nu ho duhsakna thingpui sen leh kurtai te nen chuan chawlh pah khan ka han in a, khua kan han lut te chu a thingpui ka lum cheu nia an lo tia ti khan amaherawh chu a kan in chuang lo a lawmawm em em a lawm thu te kha han sawi a kan khawpa patar pui tawh mai a ramvah ngaisang em em mai khan Lalṭin hi a rawn chhi a. Kawt chhuah khan min lo hmuak a, a fate kha tumah an tel ve chuang lo a. Chutah kan han intawk run em em mai a, hla do an chham chu. Kawlkei e, kha mi iangin tlang tin zui lang ka duhin ne. Valrual ten in thawh ni in nghawr lang kan khawtlang an ti chu a hnuk hi a urh teuh thei mai mawle. A lawmawm bawk si, a nin la tak bawk si. Fate pakhat mah tel ve pawh ni lo khatiang taka zanah Lalṭin chhia patarina Min lo hmuak a, hla do nen bei chu thinlung hi a khawih khawp mai mawle. Aw aw ni lutuk ang. Tichuan kan kal zel a naupang ho in salu eng pawh ni se Pu Thangluna inah a lu kha chu thlen khawm phawt an an tia. Thingpui te an lo lum vek in tikhan A, a lu kha chu nghat khawm phawt ang an tia. Ka pa kha luhka pui tlang sangah a rawn chhuak a. Ni lah kha kawt kan thleng chho tan tih khan ka pa in hla do in min lo hmuak bawk a. Nan lung e, chin lem hnah lawr, chawng ler nau bang e. Rawnglawi aw, kan run an e, ning zu, arku, tamai e, an lo tia. Ka u khan a lo la run thlak khawp a ka pa hla do kha tikhan hlim tak khan hla do in min lo hmuak a, hla do nen salu hawn ta chu A hria piang khan lo tlan khawm ruih ruih mai a maw? A tunlai te ang hian current kha a awm ve lem lo a. A hemi tum an ram vak hi hlawhtling kan intiin a a rawttu te pawh khan an duh tawk em em mai avang khan hlawhtling kan inti lo thei lo a. Chutiang chuan khua kan han lawi lut a, kan hlim em em mai a. A tukah te, a tukah te pawh khan umm salu lawm nan tumah vawi naktuk chu ram kal lo ila. Chhang kang ila thingpui sen nen salu lawm ila duh apiang an lo tlan lut anga tia khatiang khan kan hlim em em mai a, chung te chu hang kan kalpui a hming kan han sawi zawng zawng a te kha a ka u chenin a Min boral san vek tawh a, lunglen thlak em em mai a, hlimawm bawk si a kha. Vawiin nia, vawiina thihna kan kal chumi nau chiah mai rin ngheti kan tia Aizawl ramhlunah khuan an awm tawh a, in leh lo neiin min han hmu phat kha mi rawn au a, mi rawn chibai au nghing lo. Ah, i thuziak ka lo ngaithla thin a, ka lung hi a leng em em mai a, ka pa hi ka rilru a awm reng mai a tia. Chung te chu nichina kan sawi Pu Lalbiakkima ka tih kha a pa hi a nia maw? Chuvang chuan ah. Khalai vel khan request deuh hlek avangin zaninah hian kha kha kan sawi ni e. Aw aw. Chuan maw Aw. Chungin kalpui te chu mual an liam zo tawh si a. Umm. A lunglen thlak dawn i ka ti lutuk a maw? Nia. Nangmah ngei pawh hianin in ngaihtuah chang hi chuan a lunglen thlak dawn i ka ti a, mit tu pawh an tawn ni se a lunglen thlak dawn lutuk a maw? Aw, a hmaah pawha sa kan kah a kan chhawl thin pawha anni hi chu bang then ni lo kan tia kan pun thin te an nia maw? Aw, aw. A, chung angah te thla kan lak hona te pawh chu lunglen chang te hian ka en mai mai thin alawm. Umm. A ni lutuk ang chung lai chuan in la tha lai ang bawk sia maw? Tha lai e, keite phei chu a vang lai tak tak kan la nia maw chung lai te chuan. Amaherawh chu ram vak mi ka ram vak mi ka nih ve avang khan tikhan ka u a remchan loh pawh a Ka hnung zui ngat ngat thin te tho an nia kha ang kha maw? Aw aw. Ah, keimah kah ngei sahrang pawh hian ak ve nual hman hlawm vek a. Umm. Chuvang chuan anni ho kha an ngaihhlut awmin an ngaihawm em mai a, hetia kan han inkawm takah chuan. Umm. Chungte pawh chu a ziah hian Ka ziak vek a, tho an a. A ziak sa hi eng emaw zat hi ka kawl a, nangmah nen kan inbiak tirh pawh a ziak hi ka rawn thawt mai dawn che em mi kan tih te pawh kha an nia maw? Aw aw. Chung lai nula inkhua inkhua boruak nawm dan tur te chu han suang tuah hian maw? A nuam dawn hi ka ti lutuk a. Nia. Chutiang tluka khaw nuam chu Mizoramah hian a awm vak lo maithei a. Hun rei tak kha a la liam lo chung khan maw? Ni e. Inkhaw boruak nuam lutuk tur ang in inlungrual lutuk te kha maw? Aw. Engmah hi sawi tih hi a awm lo a kan inpawh dan a kha chu. Chuvang chuan an ngaihawm lutuk a min tihlim tu tak tak a khawtlang pawh hian kan ui alawm. Tawmkhawmna hlek ah chuan hlimpui ber fiamthu an thiam a, pa fel tak Parawn tlak tak tak vek an nia maw? Aw aw. A hunah khan fiamthu an duh a an thaw a ni mai a. Umm. Hetiang bul awm hi nuam ber alawm. Nia. A. An chanchin ka ziak te pawh hi an fa te pawh hian lawmthu te pawh hi mi hian rawn hrilh ve thin a. Hriat reng tura an chanchin i lo ziak te hi kan va han lawm tak em hian tia chung te chu. Umm. A lawmawm lutuk e. Inkawm dawn tha tak mai in pek a lawm lutuk e. Awle.